ule. Victor Lalpekhlua The Killer ziaktu Hriatpuia Pachuau then riatna pawnah chuan khupa chu a lo ding a be lem lo chuan inkeng bawr teuhin Mary chuan a kalsan a ka lo kinpui dawn che em ni khupa chuan a ti a ngai lo ang Mary chuan a ti a an in lam pan chuan an kal ta zel a an va thlen chuan khupa chu thutthlengah a thu a Mary chuan Khumah nge hetah hian a ti a, mak tih hmel takin Khupa chuan a en a. Min bia nge nangmah leh nangmah i inbia? Khupa chuan a lo ti vat. Min mutpui turin i lo kal a ni lawm ni? Mary chuan deuh chawh hmel zet hian a han ti a. Khupa chu a meng phar awn awn mai. Eng nge maw i sawi chu le? Khupa chuan a ti leh a. Mary chu a nui hak hak. Lemchang lo mai teh, Mary bawk chuan a ti leh a. Khupa chu a lawm vak lo tih a hmel lan danah a hriat. I rilru a mak hle mai, ka thianpa nupui i ni a, engtin nge chutiang chu i chungah ka tih thei ang? Khupa chuan a ti a. A lungawi zan lo tih pawh a aw chhuakah chuan a hriat theih. Mary chuan mak a ti ve ta deuh a, Anih chuan engti turin nge i lo kal a? dam deuh zawk hian a ti a. Ka rawn leng satliah ve mai a ni e. Enge i thil sawi kha a awmzia? Khupa chuan a lo ti leh vat a. Hriatthiam loh hmel tak zet. Khupa, kei hi sal ka ni lovem ni? Victor-a nupui hi ka ni tak zet a mi a? Mary chuan a ti a. I ah ta em ni Mary? Victor-a hian a thinlung zawng zawngin a hmangaih che tih hi i ringhlel ta em ni? Khupa chuan a ti a. Mary chu a mitmeng a buai ta nak mai. An ti tih chu Dovela chuan a lo ngaithla reng a. Man chhuah an ni vat dawn tih pawh a hrethiam ta thuai mai. Rang takin ramchul lova in lam panin a tlan ta nghal a. Mary chuan, Khupa, Victor-a zin chhuah hmasak kha i la hria em? a rawn ti ta daih a. Aw hria e, Mizoramah a zin kha maw? Khupa chuan a lo ti var. Khatah khan tih tur pawimawh tak tiin nge a kal nula fawr kual pui turin Mary chuan a ti a. Khupa chu a meng zuk a, Mary rilru chu mak a ti tak zet tawh. Zep lovin ka hrilh mai ang che, misual kan ni a, Victor-a pawh hi tualthattu a ni. Champhaiah tu emaw tihlum turin a kal a nih kha. Victor-a hi. Mite tan chuan misual ni mah se, ka tan chuan thian tha ber a ni a. A pa leh he misual pawl tan inngahna tlak a ni bawk. Chuan i tan pawh pasal rinawm leh khawvela mipa tha ber niin ka hria, Khupa chuan a ti a. Mary chu a thaw hawk. Enteh maw Khupa, Victor-a awm loh hlan khan Mangchina leh Dovela ten min pawng sual a. Victor-a pa bulah zual ko turin ka va kal a. Mahse ani chuan sal mai ka nih thu leh Victor-a pawh nula fawr kualpui tura chhuak a nih thu min hrilhin ani pawh chuan min mutpui zui ve leh ta a ni. A thusawi chu ka lo ring em em a, Victor-a lakah khan ka inkil tuiin sal ang lek ah ka lo inngai a, ka mize danglam chhan pawh min zawt fo, mahse ka hrilh duh ngai lo, Mary chuan a ti a, a mittui a luang ta ngiai ngiai mai. Khupa chu a ding zawk a. An va ten awm ve le, thil dang tih an la nei em? Khupa chuan a ti leh a. Vawiin pawh khan an pathumin min sual rawn, Mary chuan tap zawih zawihin a lo ti a. Chutiang vang chu a ni maw, kei pawh min lo ngaih dik loh ni. Ngawi tak rawh, Victor-a thinrim an tawng bu ngei ang le, tiin Khupa chu a thu leh rih a. Engmah pawh sawi tawh lo chuan an ngawi dun ta reng mai. Lucas-a chuan a phone a la a, Tebui chu a call leh ta a. Mahse a ngai teh bawkin chhanna a hmu lo. A tawp nan tiin WhatsApp ah a va DM a. Ka tihpalh tak zet a ni. Min ngaidam thei lo a nih chuan tawpna tal han siam teh. Ka beidawn vang vang na turin tiin. Chu thil chu Tebui chuan a lo hmu vat a, a thinlung a na vawng vawng mai. Hetiang tak hian a first love hi a ti beidawng a maw? Ka tihpalh han tih mai chu a duh a, mahse a ngainep dawnin a hre si. Ka ngaidam che, ka hmangaih che tih chu a thinlungin a sawi chhuak zung zung a, a type chak tak zet. Mahse chhan dan tha ber niin a hre si lo. Engtin mah reply lo chuan a phone chu a dah leh ta phawt. Zanah chuan a pa ten nu nui te in lama len phei an tum avangin a zui ve a. An vai mai chuan an ngui nghiai a. Tebui chuan thingpui te a sem kual a, inleng an neih hnem avangin a phe buai ang reng viau mai. Chuvang chuan Lucas-a pawh chu a chhang ta lo zel chu a ni a. A message lo nghak reng tu tan chuan a beidawn thlak viau ta ve ang. Lucas-a chuan, A tha e, engkim a tawpah ka ngai ang, tih chu a va thawn a. A phone chu dahin ei tur a neih ang ang te chu a siam leh nawk nawk a. A rilru lak pen nan tu emaw a be kual vel a. Zan chu chutiang chuan a tum tawi ve ta mai mai a ni. Pc-a chuan Zirtang zinga Mizo pakhat chu biak a duh thu a sawi a. Phalsak niin an inhmu ta a. Engvangin nge hetiang thilah hian i inhnam hnawih a, ram leh hnam tan thil tha lo ber a ni tih i hre reng si a, Pc-a chuan a ti a. Pakhat erawh a nui suk duh chauh. Keini chu mirthei kan ni a, ni e, keini hi police ngam tawk lek kan ni. Mi anga hausak ve te kan duh a, Aizawl khawpuia building lian tak tak nei te, car nuai chuang chuang man nei te hi an inrawlh thuk ber ber te an nih hi. Anni chu man lovin keini a hming leka inhnamhnawih te hi min man a, hmingchhiat kan tawk a, mipui demna leh anchhe chitin kan tawng buah a. Mahse a tisual tak tak tute erawh chawimawi an ni thung. Ka inhnamhnawih chhan chu i hrethiam em? Hausak ka duh, i hrechiang em? Hausak ka duh a nih chu, tiin a nui vur vur a. Pichia chuan. Tute nge inrawlh chu min hrilh la ka lo chhui chhuak ange a han ti a. Za tak mai hian chu pa chu a nui a. I chhui chhuak thei mai thei, mahse engmah an chungah i ti thei lo. Hei hi kan ram kalphung ve reng a nih hi. Englai pawhin smuggling thil te smuggling thil te chuan kan ram a lut a, darkar tin leh minute tin hian ram danga thawn chhuah tur nen lam a thleng zut zut a. Mahse chu lam chu in mit in chhinsan a nih si hi. Engmah ka sawi dawn lo a lo ti leh a. Pichia pawh chuan biak zui zel chu tum tawh lovin ka duh tawk e tiin a kalsan ta a ni. Station ah chuan a tlan let leh vang vang a, SI hnenah chuan, Sir, thil pakhat chiah a nu nui chhan chhuah nan chuan tih theih kan nei ta a ti lut nghal a. SI chuan, Eng thil nge? a lo ti vat. Pichia chuan jail tang zinga pakhat a biak dan leh thil thlen dan te, nu nui chhan chhuah nana a ruahmanna te chu a sawi fai ta vek a. A va risky dawn ve, mahse kawng kan neih awm chhun a nih si chuan hun a tep ter tawh si a, kan chet vat a ngai nih chu SI chuan a ti a. Pc-a pawh jail lam pan chuan a tlan liam leh ta nghal a. SI pawh chuan a tih theih ang ang tiin an hotute a be rawn a. Phal chiah lo mahse an chance neih chhun a nih avang leh Pc-a chu a rintlak tawk a ni tih hahipin a sawi zel takah chuan an rem tih sak ta hram a. Pc-a pawh chuan Burma tlangval jail a awm chu a va be ru sar sar a. Chumi hnu chuan in lam panin a haw ve ta a ni. Tlai lam jail tang chu ei hun chuan midang zawng chu zanriah ei turin an chhuak sang sang a. Burma tlangval pakhat erawh chu a ei peih a ei peih loh thu sawiin a awm ta reng a. Midang chuan uksak vak hek lo le. Chawdawh an liam vek hnu chuan hrui a rawn invawm lut a. Chutah chuan a nui suk a, a tlan chhuak ta a ni. Zanriah ei khamah chuan jail tang ho chu an chhiar ta a. Pakhat a kim lo tih an hriat chuan tang tlan chhuak an awm thu sawiin an zung ta nghal a. Border lam pawh an be nghal vat. Mahse PC-a chuan ruahmanna fel tak neiin an pute ho chu an SI in a lo be fel a. Tang tlan chhuak tura a puih chu a car a phurin Zokhawthar lam an pan ta vang vang mai. Victor-a chu zingah chuan a harh hlawl a, chutiang taka tuia a mu chu mak a ti zawk hle mai. A sakhi rep chu hem lumin a ei leh te te a. Tiau lui Daidul lai chu zawng turin a in ak chhuak leh ta a. Hmun rem deuh mai leh a kuang zim lai deuh chu a hmu fuh thuaiin perh a tar ta va va a. Hmeichhema eitur hem lum a tum lai chuan a thlang lawkah savawm lian deuh mai hi a rawn kal chho chuang chuang a, a thaw hlawi hlawi bawk. Victor-a chuan a lo en reng a, a ruka insaseng a tum lai tak chuan savawm chuan a rawn hmu fuh ve ta tlat mai le. A silai chu chuh vatin a tin vang vang a, savawm chuan rawn pan ve nghalin Victor-a chuan a awmah a kah sak a. Savawm chu che nghal ruaiin a lum thla tawp tawp mai. A thih ngei ringin a ngaihsak zui duh lo va, a lu a kap ta lo chu pawi a ti ve deuh. Sakhi charep chu hem hmin leh thuak thuakin tui nen a hmeh a, chumi hnu chuan savawm lam pan chuan a kal thla leh ta a. Savawm chuan thi a lo thlauh nasa khawp leh nghal a, mahse a lum tawpna ni awm deuh a fai hunah chuan a lo awm ta hauh lo mai. Thi a buak hnem teh reng nen ti rilruin a chhui ta a. Lo fing hnih zet a chhui hnu chuan puk deuh reuhah hian savawm chu a lo bawk reng mai a. A silai leh a puan thuah vel chu dah thlain a pan hnai a. Patling hlam nga vel a la thleng lo tih chuan savawm thaw ri hrut chu a hre ta. A silai la let tura let a tum lai chuan savawm chuan savawm chu a rawn tho kang thut a, che ruai ruaiin a rawn pan phei ta a. A chempui chu rang taka phawrhin a lo hmachhawn. Savawmin rawn man a tumna chu bawmin a nakah chuan a vai chak pawp a, mahse savawm vun chhah tak chu a vai ṭet ta hauh lo mai le. A rawn bawh leh dawn tih hriain ko thlang lamah chuan a zuang thla thuai a, savawm pawh chu a rawn lum thla ve nghal bawk. Victor-a chuan um zuiin a lum tawp a lum tawp tihah chuan a lu ah a sah sak bur a, savawm pawh a khek rawng rawng mai. Mahse Victor-a pawh a him kim ta bik tlat lo. A mal leh a nak pu chu a thler a, rang taka tawlh chuanin a pistol chuan hmun leh hmun deuh thuah a kap leh ta pawp pawp a, savawm pawh a zal chiang ta. A thisen chhuak chu a tawp mai dawn lo tih hriain savawm lo chawlhna pukah chuan a chho a, a mutbu chu kai pharin mei a chhem thuai a, hnim hnah chu nuai chawmin a pemah chuan a bel nawk nawk a, a mit a vai riai riai a, hahdam a mawh hle tih hriain a muhil zui ta a ni. Mary chuan lehkha a ziak niap niap a, chumi hnuah tha deuha thlepin bawm nalh deuhah hian a dah a. Kei aia Victor-a i hmuh hmasak takin hei hi i pe dawn nia, Mary chuan a ti a. Khupa pawh chuan a la ve mai bawk. Zan a tlai lek lek tawh si a, ka haw phawt ange, Khupa chuan tiin a chhuahsan zui ta a ni. Dovela chuan ram chu lova bulah engkim a va thlen a, ani lah chuan a lo ngai ho lam ropui mai si. Victor-a chuan engtin mah min ti lovang, ka hote zinga pakhat ve mai alawm a ni. Engkim hi ka ta a ni a, ka duh duh ka la thei, a lo ti hmuar hmuar a. Dovela leh Mangchina erawhin midang zawng zawng aia Victor-a hlauhawmzia chu an hre reng a, an sawi chhuak duh lem lo thung. Mary chuan Victor-a zu chu la chhuakin a tlan pap pap a, Victor-a chu a pa thattu mah ni se a tan chuan mipa tha ber a ni a, a thinlung neitu leh Victor-a thinlung ngei pawh a nei chak tih a ringhlel chu mawl a inti tak zet tawh. Zu chu inzelin a inngaihtuah lungpuam a, Victor-a tana mitling lo nia inngaiin dam ve tlak pawh niin a inhre ta lo. A tawpah phei chuan hrui hrual a la a, Victor, min ngaidam rawh, i tan miten awm mai ka ni tiin a nghawngah chuan a sawi a, a inkhai ta a ni. Thla ai ri rapthlak tak chuan Victor-a muhil lai chu a ti harh zawk a, chiang deuh zawka a ngaihthlak chuan Mary aw ni tlat hian a hre pek a, a ngaih chu a tha chiah lo. A pemah chuan mei alh vap chu a bel nawk nawk a, a mei chu chhawm thain thla ai chuan a rawn hual vel a, thli a thaw vuk vuk bawk. A sakhi sarep chu a hem lum leh a, chutih lai chuan mei engin a chhun phak loh chinah chuan hmeichhe pakhat lo ding reng hi a hmu a, a lai chu la vatin a chhun a, Mary ang tiat vel mit pawng pur leh dul kawh luah hi a va hmu a, a nghawng chu pawhfan chawp ang mai hian a thui a, a duk chhuak vek bawk. Tunge i nih? Victor-a chuan a ti vin that a. Mahse chhanna erawh a dawng hauh lo thung. Victor-a chuan a silai phawrhin, Kah i duh loh chuan min kiansan thuai rawh a ti vin leh thak a. Chutah Mary aw ngei mai chuan, Victor a lo haw rawh a rawn ti ta. Victor-a chu a meng phawk kher mai le. Mary, nangmah em ni? I chungah enge thleng? Victor-a chuan a han ti a. Mahse za taka nui uar uar thawmin a rawn zui a. Deu chawh tih hriat tak chuan Victor-a tih dan te chu a rawn zir kual ta vel a. Victor-a thinrim chuan a chilai kauin a kap ta pawp mai. A chilai kauin a kap ta pawp mai. Thawm chu a reh vung vung a, mahse ngaihthat thlak hauh loh thung. Victor-a chuan Mary chungah chuan eng nge maw tak a thleng a nih a ring a, zingkhua var chela haw mai a duh rum rum tawh. A thil tih tur ber lah a ti zo ta bawk nen. A in ei puar hnu chuan mutthilh a tum leh ta a. Thawm chuan a rawn ti buai reng nain a ngaihven duh lem lo. Mahse ngaihven loh theih loh hian a muhil lai chu Mary thla chuan a rawn zuan kan ta zak zak mai. Chu zet zawng Victor-a pawh tui takin a mutir thei ta hauh lo mai le. Mary ke chu man a tum nain boruak man tum ang hlauh a ni si. Mary thla chu thu chhuakin a be ta a. Mahse rapthlak taka nui uar uar thawm bak hriat a nei lo. A thinrim chuan a bawh rawk a, mahse ka uah chuan a tla liam ta thurh mai. A hliam chu a sawh zui leh nghal a, thi pawh a rawn put nghal char char bawk. A insawhna phian leh nghal a, thei leh thei lova vak chho lai chu deuh chawh tak hian aw rual hrang hrang hian hmun tin atangin an nuih uar uar a, thinrim turin thahrui a nei rih lo a, mu hle hle in a thisen a hloh nasat em avang chuan nikhua a hre lo zui ta a ni. Border chu an hrilh lawk tawh angin Pisia te chuan an kan thei mai a, Myanmar ram ah chuan an phurh pa chuan kawng a hrilh char char a, khaw pahnih vel an tlan pel tawh ang tih ah chuan peng pakhat a lo awm a, Hetah hian a nia peng dang a awm tawh lo, a phurh pa chuan a ti a. Pisia chuan zung lawk tih ang tiin a chhuak thar a. Hnim hluma a fanu pawngsual tu ta a chhuhsak ta kha phawrhin puanah chuan a tat a. A phurh pa inrin loh lai tak chuan va panin a hnim tir ta a ni. Rei vak loah SI leh Constable ho chu civil dress nen an rawn thleng ve thuai a. Hetah hian kal tur a ni e, Pisia chuan tiin an motor chu an ti nung a, an tlan chhuak leh ta nghal a ni. Kilometer khat vel an tlan hnu chuan an thleng ta a, chutih lai chuan an lo buai nuai nuai mai. Hmeichhe pakhat chu in atangin an rawn zawn chhuak a, a lan dan chuan in awk hlum ngei a nih hmel. Pisia chuan in ang deuha khawr mah se thing hmanga phun hual chu a hmuhin chu hmun ngei chu nu nui an dahna a nih a ring nghal a. SI chu beru sar sarin a sir lam atang chuan an pan a, midang ho erawh hmuh phak loh chinah motor vengin an lo awm thung. Gate vengtu pahnihte chu an hnung lam atangin atanga hup thutin hnim hlum chu an hnim tir nghal a. Rang taka lutin nu nui chu PC-a chuan a va kai chhuak ta. In phenah chuan kal zelin an luhna chu an thleng leh thuai a, chuta tang chuan an tlan chhuak leh ta vang vang a ni. Nu nui chu PC-a darah beiin a mit a chhing vang vang a, Awi aw, a pawi lutuk a ti chhuak khawk mai. An en thap a, Mary a awm ve asin, ka rual a haw turin ka ti a, nu nui chuan a ti a. Mahse an zinga pakhat chuan, An mitthi kha Mary tiin an sawi tlatin ka hria, a rawn ti a. PC-a chuan, Mary chu tunge a? tiin a zawt vat. Chutah Mary chanchin chu Mary sawi ang chuan a sawi ta zat zat a, an khawngaih tlang hlawm khawp mai. Mahse a pian hmang nu nuin a sawi dan leh an mithi kha an in an em avangin Mary chu a thi ngei tih an ring ta a. A lan dan leh an buaipui dan te, a ruang an va hmuh theih chin vel atang ngawt pawhin mahni intihlum a nih an rin thu te, a nghawngah hrui thla a kual raih thu te nen lam an sawi leh tak zelah chuan nu nui chu a tap ta zawih zawih mai. Khuvar dawnah border an thleng leh a, Burma lam gate chu a inhawn loh avangin gate a duty te chu an han be leh te te a. Chutih lai chuan jail tang an hruai kha a rawn harh dawn tih hriain a rawn zum chuah chuah a. PC-ah chuan hnimhlum chu pe leh thuaiin an tlan tlang thei ta hram. Mizoram chhungah zawng buaina tawk lovin an tlan par par a, Saitual leh Saitualah tukṭhuan barin an tlang leh char char a, chhun dar khatah Aizawl lutin Nunui pawh a in ngeiah an dah lut ve leh ta a ni. Nunui chhungte chu an lo lawm hle a, PC-a leh SI chu an lo chibai lawp lawp mai. An chet dan vel sawi turin PC-a chu an ti a, mahse SI kutah chuan dahin hetiang hian SI chuan a sawi ta a. He case kan khawih hlim khan kawng zat ve vel chu kan kal mai hian ka hria a, mahse a zat ve dang chu hlat tak a ni tih a lang nghal a. Engtianga bul tan tur nge ni ang tia kan thluak bur ber PC a ngaihtuahna hman laiin case dang hmanhmawh thlak tak a rawn luh leh a rawn lut leh zui a. Chu thil chu chingfel leh hmasa tura ngen kan nih avangin kan va chingfel leh a. Chumi hnuah PC a chuan ruahmanna siamin jail tang zinga pakhat chu bum chhuah a ngaihthu leh Chu chauh chu kan kawng neih chhun a nih thu a sawi a. Tichuan be nghalin PC-a chu a la hriat ngai loh kan ring a, kan ring dik ta reng a. An sumdawnpui anga insawiin zanriah nei huna ei ve lo turin a ti a. Chu hunah chuan kan chhan chhuah tur thu kan hrilh bawk. Ani pawh chuan a lo pawm ve maiin kan hotute kan be rawn thuai a. Kan mi man chu kan chhuah palh hlauh erawh chuan kan hna kan chang nghal ang tiin kan intiam bawk. Tichuan ri sang tak nen kan ruahman ang chuan kan kal ta a. An inkulhna peng thleng chuan min hrilh zat zat a, chumi hnuah ni khaw hre lova siamin Nunui chu kan han chhan chhuak ta a ni, tiin a sawi a. Chumi hnu chuan Nunui chuan a awm chhunga a harsatna tawh te leh a thian chhar thar Mary chanchin te chu lungchhe takin a sawi a. Hruai haw ve ngei a duh nen a lo intihhlum thu te a sawi lai phei chuan a aw a chhuak hlei thei lo a ni ber. Nunui thlahual nan Pu Rojava chuan chaw eikhawm a rawt a, Police staff te ho pawh sawm vek an ni bawk. Mary thihna avanga a thinrim tawh tehlul nen an mihren lai a bo thu a hriat leh phei chuan Ramchul lova chu a thinrim hle mai a. A vengtute pahnih chu dimna tel hauh lova sawisain a sawisa hlum ta thak mai. Chumi hnuah Rozava chu a phone a, ani lah chuan engah he hu lo ngai tawh lovin a la chhiat vek tur thu leh a awmna hmun ngei chu luhchhuah la nih tur thu nen lam a lo hrilh si a. Ramchul lova chu sa vet vet tak a ni. Victor-a chu thawh chhuah an tum a, mahse a kawnga chin hnuai lam chu a che thei hauh lo tih a hre nghal. A in en chian nak chuan rul lian em em mai hian a lo hmuam mek tih a hmu a, a phu zawk mai le. A silai lah chu bangkilah a tung daih si. Hmawlh chuan a vaw vak vak a, awmzia lah awm thei der si lo. A thisen hloh hnem tawh nen sapui pahnih lai a beihna ah a tharum a hmang nasa si a. Tun tum zet chu Victor-a meuh pawh ram palei lengah tu khawkha hriat lovin a bo hmak mai dawn a ang ta riau mai. A chem chu amah hnaih ber tu a ni a, chu lah chu ban phak mai theiah a awm si lo. Saphai lah chuan a kawng a rawn hmuam thleng der tawh mai si a. A lu lam harh vek mah se tih theih a nei der si lo. A mang ang ve ta kher mai. A ngaihtuahna chu tifim hram hramin tih dan tur a ngaihtuah a, a vang phian leh nghal. A theih tawp a insangmarin chem chu a ban ta chang chang a. Saphai lah chuan a dawlh thuk tawlh tawlh mai si. Hmawlh bawk chuan. Ban hmawlh bawk chu banin a han vaw leh thuai thuai a, mahse awmzia a nei vak pawn a hre si lo. Hmawlh chu paih mai tumin a lek uai a, mahse thil a hre chhuak ta. A hmawlh chuan a chem chu a va thai phei ta a, a ban phak chinah chem a awm ve leh chuan a la ta vat. Mahse a thin a hmuam thleng lek lek tawh a, a thaw chu a buai tan tlat mai le. Inthing harh nawk nawkin chem chuan a rem lai laiah a sat ta sawk sawk a. Chu thil chuan awmzia a nei tih hriat takin saphai mei lam chuan pawn lama thingte chu a vaw tliak leh hmawk hmawk thin a. Beidawng duh hauh lo chuan a sat zel a, a chang leh a zai thul. Saphai pawh chuan a hmuam pawn ve hret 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 hretin a kawng chin a hmuam takah chuan thu tungin a sat ta siah siah mai a. A chal darah tak chuan a chemte zum chuan a khei sak ta pawp pawp a. Saphai pawh chuan a chhak chhuak zelin a khup chin chauh a hmuam ta. A sat leh nghing nghing a. A ke rek chin chiah a hmuam chuan a theih tawp a lengin a inleng chhuak a. Saphai thi chhunga ding ur ur chu tlansanin a silai chu a va la thuai a. Saphai chal darah tak chuan a kap a. A rem lai laiah chuan a thlir ta zawt zawt mai le. Saphai pawh a let ta hlawl mai. Zing a lo nih chuan Lucas-a pawh a tho chhuak a, Tebawii mit hmuh a. Hnawng lutuk bik nih duh lovin zan lamah khan biak deuh bik chu a nei ta ngei a nih kha. Hmeichhe lian lo tak leh hmeltha zet mai a ni nghe nghe a. Lalzidingi niin Angi tiin an ko thin. Eirawng bawl in Angi chu a be leh a, a sawm tur thu a hrilh zet hnu chuan amah ah phurna eng emaw tak hi a awmin a hre nghe nghe. Tebui chuan Lucas-a message a hmuh chuan a reply vat a, mahse a tlang thei der lo mai. Call a tum a, a tlang thei chuang lo. A block a ni tih a hrethiam nghal mai a. College ah ka be mai ang tiin a scooty a scooty chu a start vang vang a. An thenawm tlangval a rawn hman ve takah chuan an inphur leh ta. Gate an lut tur chuan Lucas-a leh hmeichhe pakhat inkai rial a an rawn kal dun chu a hmu a. Tebui chu a trek chhawk hian a inhre nghe nghe. Chu thil a hmuh avang chuan a mu chu a dik lo nghal vek a, Lucas-a lah chuan vawi khat pawh a melh duh eih si lo. Midang zingah chuan a hlim hmel em em leh nghal a, Tebui rilru chu a hrehawm kher mai. Ka pek ve theih loh hlimna pe theitu chu ka thik phak a ni lo ve ti rilru mah se, a thik tih chu a inhai mawlh lo. Tlai ban dawnah pawh chuan Lucas-a leh Angi te chu an kal dun leh ta rial rial a, Tebui pawh an thenawm tlangval nen chuan an rawn inphur chhuak leh ta. Ni e, hmangaihna hi zawng sawifiah thiam a har a, hriatthiam lohna pawh hi inrintawn loh vang chauhin a awm lo a nih hi maw? Sawifiah ngai tam tak kan sawifiah loh avang te, hun inpek kan theih loh avang te, kan innghah theih loh avang te leh pawh hmasatu nih kan hreh avang te pawh hian mi pahnih inkar chu a chhe thuk thei hle si a. Hun a kal a, Khawmual inkar daidantu tuifinriat ang maia zauin kan inkar chu a lo hla ta thin a. Mahse hmuh loh lam tuihnuaiah erawh chuan a ruk tein leiin leiin a inzawm tho si a, hei hi a ni hring nun chu. Victor-a pawh a hah viau mai a, haw vat a duh tehlul nen a thei mai tlat lo. Chu ngawpui chhungah chuan eng thil nge a hmachhawn leh dawn tih pawh a ring thiam lo va. A theih ang ang chuan che vein mei a chhem a, sakhi sareh pawh chu a ei zo thaw thang a ni tawh e. Mutchhuakin rawn zem chiai chiaiin a muhil leh ta a. A mumangah chuan naupang lai a hmu a. A nu nghakin uniform hain bus stand ah a thu reng a. Mi naupang zawng zawng te chu an nu leh pa ten an rawn hruai haw zung zung mai. A ni erawh chuan rei tak a nu a nghak tawh a. Darkar chan ve zet a thut hnu chuan a nu chuan, Awi Bawihte, ka tihpalh lutuk ka buai em a ni, a rawn ti a. A nu chu en vatin an in lam pan chuan an kal ta a. In an va thlen chuan a nu in, Ka rawn hruai reng thei tawh dawn lo che a, kan inkawng i hriat nan he hla hi sa la, sa chungin kan in lam pan chuan i rawn haw thin dawn nia, a ti a. Music chu a play ri riai riai a. Khawdai femah chuan in a awm, khawvela in nuam ber mai chu bus stand tawpah chhukin vei lam ka hawi a, tah chuan biakin a awm. Bye bye tiin ka inher a, tlan zelin Pu Gandhi tarmit vuah a lim chu chibai ka buk leh a, tlan zelin lei dawh sei tak ka thlen chuan luia dil ar leh varak te chu hello tiin ka bia a, tlan zelin tlan zelin thingkungin a hual kawngpui chu ka zawh leh a, tlan leh zelin tah chuan ka thleng ta chu in nuam tak mai chu tiin an zai dun a. Victor-a chu a harh zawk a, khua a lo thim lek lek tawh. Chutih lai chuan ral lehlama meichher keng kal thliai thliai chu a va hmu a, Khawi lam pan tur nge maw an nih le? tiin a phun sup. A en reng lai chuan a pum rawn ri hawk hawkin a ril a cham hle tih a hria a. A taksa pawh a chak deuh tawh bawk a, thing te fumin mei a chhem leh ta a. A sakhi sarep la neih chhun tlem te leh tui chu a in leh ta a, chutiang chuan zan chu tumtawi a tum ta a ni. Victor lo haw rawh tih thawm chu a rawn ri a, khawi lam atangin nge a hre mai lo a, Victor a rawn tih leh takah chuan a puk awmna chhung lam a niin a hria a, rang takin a va chhun a, puk chhung lamah chuan Mary chu a lo bet reng mai. Victor-a chuan a melh tlawk tlawk a, a mit pawng pur mai chuan Victor-a chu a rawn en ve reng bawk. Chutah puk chungah chuan a rawn vak phei zawt zawt a, Victor-a ngei pawh chuan a rap ve kher mai le. A pistol phawrhin a tin zuai a, mahse a bo leh daih mai. Chutah hmun tin atang chuan Victor tiin an rawn au luai luai a, a thawm a nat em avangin lei te chu a nghawr dur dur hian a hriat hial a ni. Victor-a chuan awm rengna chi a ni lo tih hriain a insiam a, khaw lam pan chuan a kal ta nghal. Mahse aw tam takin kil tin atang chuan Victor tiin an rawn au sup sup a, a mi thah tawh te aw rawl pawh a hre chiang khawp mai. A light in a chhun phak tawk chiah ah chuan Mary thla chuan bawk vak zawt zawt in hma a hruai a, Victor atan chuan hmuh a va nuam lo tehlul em. Zan lamah tui taka a mut hnuin zingah chuan thawveng takin a tho chhuak a, a rim tawng rei ve tawh bawk a, chawlh lak a tum ta a, thingpui no dawmin a phone chu a hmet zat zat a, a phone chu a bengah chuk tuihin a ring ta ral ral mai. Lehlam a miin hello a tih chuan ka pu in dam maw keimah pi chiah ka ni e a ti zangkhai vah a, dam alawm enge ni ta bawiha lehlam a mi chuan a rawn ti a. Rawn zin lawk ka tum a, ni rei tak pawh kan hna avang hian ka cham hman lovang, ka pi nen khan thil chah duh te min nei em? Pi Chia chuan a ti zangkhai vah a. A pu chuan, Min rawn tlawh khat bawk a, tiin eng emaw a rawn chah ta teuh a. Pi Chia pawh a nui vur vur. Chumi hnuah a pi chuan rawn be ve lehin thil a rawn chah kur ve zut bawk a, an duh tawk an sawi meuh chuan tukṭhuan ei a hun der tawh. Tukṭhuan an ei lai chuan chawlh lak a a pu te han tlawh a duh thu Pi Chia chuan a sawi a. A pa chuan, Ni e, han tlawh tak teh, keini lah kan la buai nasa mai si a, vawiinah pawh an mamawh te i lei dawn nia, a lo ti a. Pi Chia pawh a bu nghat nghat mai. A ineipuar hnu chuan an police station lam panin a tlan chhuak a, lift chu a dil ta a. A hnathawh ropui tak tak tih avangin thil harsa tak a lo ni lo hlauh. Chumi hnu chuan Nunui chu a va tlawh a, a pute khuaah zin a tum thu a hrilh chuan Nunui chuan kal ve a chak thu a lo sawi hlut nain a nu leh pa ten chhuah an la phal a rin loh thu tih a sawi leh a. Pisia chuan, Ni dangah kan la zin dawn nia tiin tha deuhin a thlah a, a pi leh pu thil chah lei tur chuan a chhuak ta a ni. Ramchulava pawh chuan Victor-a chu a rawn haw hnai tawh dawn tih a ring thiam mai a, eng kawngah mah rei tak a thang ngai lo tih hriain ruahmanna tenawm tak a siam leh ta. Mary thihchhan leh engkimah chuan Khupa chu puh thluk tur a ti a. Tin, Khupa pawh Mizoram lamah tir thlain mission a pe bawk ang a. A ruahmanna chu an hre lo ve ve ang a, an intawng fuh palh hlauh a nih pawhin Victor-a chuan hmelma ena a en dawn avangin thudik chu thup bo a ni kumkhua dawn a ni tiin ruahmanna ruahmanna a sawi a. Chutiang an sawi zawng zawng chu Khupa chuan a hre vek tih erawh an hre hauh lo thung. Rang takin an in lamah tlan haw thuai a, engtin nge a tih ang tiin a ngaihtuah nasa hle a. Mary lehkha pek chu lain a chhiar a, Hei hian engkim a tifiah ngei dawn e, mahse tunah erawh an ruahmanna hre lo anga ka awm phawt a ngai ni tiin a inngaihtuah a. Ramchulova chuan Khupa chu a rawn koh tir ta ngei a. Hetih lai hi Myanmar ram buai tirh a ni a, an inkalpawhna lei chu mihring chiah kal tlang theiin an khar a. Raltlan duhte chu Mizoram lamah te leh ram hrang hrangah an tlan darh a, an tlanna apiangah chuan duhsak an hlawhin khawngaih an hlawh hle nghe nghe. Chu thil tak mai chu Ramchulova chuan remchangah lak a tum hle a, a naute ho pawh an vei tawn nasa zak zak tawh khawp mai. Khupa pawh an rawn kohna ang chuan a va inlan ngei a, Ramchulova chuan lo nuih var varin, Hei le, kan ram chu a buai ta si a, kan sumdawnna pawhin tawp zai a rel loh nan leh mah sawn zel theih nan Mizoram lama kal tur leh bungrua te lo en dik tu atan ka mirin ber i ni a, chu thil ti tur chuan tirh che ka duh a ni, a lo ti a. Khupa chuan, Ka pa i mitirna apiangah rinawm takin ka thawk zel ang, a lo ti a. Ramchulova pawh a lawm vur vur khawp mai. A tih tur leh a kal hun atan pawh vawiin lam a duh thu a sawi hnu chuan tukṭhuan bar turin a sawm zui a. Tichuan Khupa pawh chu tukṭhuan bar zawh a bar zawh chuan Mizoram lam pan turin a chhuak ve ta a ni. Victor-a pawh khawvar rualin khawmawi a rawn thleng a, a chauh em avangin a innghahna fo thinah chuan a lut ta rawi a. Chutah chuan tui in khawlh khawlhin a mu ta nghal thlawp a. Heta innghahna hi Mizo pa niin Ramsanga a ni a, Victor-a ai hian a upa hret bawk. Ramsanga chuan Victor a rawn thleng hlawl leh a hliam te chu enin mak a ti hle a. Chhuak vatin Victor a eitur leh whisky a lam chak a, a muthilh bawrh bawrh lai chuan eitur a lo siam sak ve mek bawk. Victor-a chu a chau viau a ni mahna a tawngvai nasa khawp a, Mary hming te a lam a, a chang leh a zai thul. Darkar khat zet chutiang a awm hnu chuan tui tak hian a muhil ta siai siai a. Tlai lam chaw chhum hun awm velah a lo harh a, tui chu a rawn lam hmasa ber a. Ramsanga chuan lo pe vatin a ril ṭam leh ṭam loh te a lo zawt vat. Victor-a chuan damdawi ei a duh thu a lo chhangin damdawi chu a pe vat a, chumi hnu chuan chaw chu a ei ta a ni. Hun rei tak chhung chaw ei mumal ta lo chuan a ei hnem khawp a, a ei zawh hnu chuan inbual har lehin whisky a neih leh neih loh chu a zawt leh ta ngei a. Ramsanga chuan rawn phawrh leh vatin a thil tawn te chu whisky lem dun chung chuan an sawi ta a, Ramhuai leh Mary a hmuh dan erawh kha chu a sawi lem lo thung. Ramsanga chuan, Chutiang ramsalian te chu ngaihven a va tha ve, a lo ti a. Victor-a chuan a awmna lai vel chu chiang deuhin a hrilh a, sadang pawhin an khawih tawh mai theih thu te chuin an en dawn chuan hmanhmawh turin a hrilh bawk. Zan lam chu riak ve law law ta che, Ramsanga chuan a ti a. Victor-a pawh chuan hnial lem lovin zu chu an lak belh a, zan khat chu khawmawiah a riak leh phawt a ni. Khupa pawh tlang thla vang vangin raltlan ang chuan a zu khawsa naw naw phawt a. Chumi hnuah a naute nen inhmuhin a chenna tur te pawh an lo ti fel zung zung a, rilru nei deuh tak chuan awm a tum ta a. Ramchul lova sual zia chu hre ru karin a pawisa chu a ei char char a, hel a tum ta a ni. Hel a tum ta a ni. Pc-a chuan thingtlang khaw lam a pan vang vang a, a rilruah a pute khua ngei a, a hnu lo chhui ve tawh te chu a lo lang zut zut mai. A unaupa hre chhuakin a ngai thar hle bawk a. An naupan laia a pute khua a an infiampui thin te chu mitthlain hun chu kal chak a ti ve kher mai. Ni e, engemaw chang hi chuan hun hi a kal muang viauin hre mah ila, tawp ve miah lova a kal char char hun hi chu a lo muang tak tak lo a nih hi maw. Mipa naupang an nih laia an inkawi hnawk lai te, hmeichhe naupang inhrui zuan hmeichhe naupang inhrui zuan lai te leh an inkawi bah lai te chu a mitthla ah lo lang uar uar a. A unaupa nena an chet tlatna khua nge chu amahin a fang leh dawn a ni a. A kal hnuhnun ber kha chuan a thianpa khan a zui a, tunah chuan amah chauh a ni dawn ta. Sava veh a an ram kalna lai te leh ngawpui chhung thim mup mai leh dai nuam tak te chu mitthla chung zelin motor motor tukverh ah chuan thli thaw a inchhem tir heuh heuh va, engkim mai chu nunhlui ngaihawm an chang zo ta. Inrini tuk a ni a, Lucas-a pawh chuan an thenawmte insakna ah slab chhunga inhlawhna a hmu hlauh mai a, hma taka inpeih tum chuan eirawng a bawl sauh sauh mai. Tebui chu ngaihtuahin engtin tak a rilru chu awm ve ang maw? Hrehawm ka tih ang hian hrehawm ka tih ang hian a ti ve angem tih te a ngaihtuah kai a, a lung chu a leng ru veng veng mai. Tuktin a morning wish a dawn thin nasa te chu thlir letin Tebui nui hmel te chu a mitthla a, nula thianghlim tak chung a rilru put hmang avang chuan a inthiam thei mawlh lo. Tukṭhuan chu a bar fel zung zung a, a hnathawh thuamhnaw inbelin mi rawn kal hma daih chuan an ṭhenawmte veranda ah a va ṭhu vang tawh a. Dar kuah a rik chuan rawn kal khawm chak chakin hna an ṭan ta. Lucas-a chuan khawl a vil a, chawhma lam chuan a zat ve dawn an chhung hman nghe nghe. Chhun chawlh te neiin eitur pawh an siam tui bawk a, an puar tlang khawp mai. Hna chu ṭan leh thuaiin tlai lam dar nga a rik chuan an zo fel a, Lucas-a pawh inbual chawp leh tur a nih avang chuan a haw ta vat. A haw dawn chuan hlawh a lam kawi a, inneitupa chuan naktuk chu zing karah rawn tho hmal a, slab hi kan khuah nghal loh chuan a khi mai dawn si a, tukṭhuan pawh hi taih bar nghal anga inkhawm tlai lo turin a lo ti a. Lucas-a pawh chuan rem a ti tih lan nan a bu nghat a, a in lam chu a pan ve ta a ni. Tebui chu a ngaih em avangin a unblock leh ta a, a message a hmuh chiah chuan a hlim vur vur khawp mai. Call ah pawh chuan unblock in a call zui nghal a. Vawiin lam an hun hman dan te inhrilh tawnin an nui dun leh ta hak hak mai. Tlai lama a len tur thu leh Nunu-i an hmuh let avanga a lawmpui thu te chu Lucas-a chuan a sawi luam a, phur taka ei relin a hlim surh surh khawp mai. Pc-a chuan a pute khua a thleng a, a pate a fate chuan lo hmuakin a bag khai te chu an inchuh laih laih hlawm a, inah chuan a thil hawn te chu a phawrh a, an lo lawm thiam hlawm khawp mai. A pu in vaithang siamna tur thir zai a chah te chu phawrhin A hrui tur te chu a pu chuan a en dik a, a lawm hmel vur vur khawp a. Zanriah hmeh atan ar an lo talh chak bawk nen, a sakin chhoh chu fridge ah an dah a. A naute ho nen chuan an inchhaih a, an hlim tlang dar dar hle a ni. Zanriah an peih hnu chuan an kil thap a, a pu chuan tawngtaina hmangin an ei ho ta a. A tupa chet velna te chu zanriah ei khama sawiah khekin chanchinbu a an lo hmuh te chu ngaihthlak a chak tawh viau nghe nghe. Zanriah ei kham chuan sitting room ah an thu thap a. Naupang ho chu an thil thar nen an leng chhuak a. Thingpui senhang leh kurtai hmehin a pu chuan Pisia chet velna chu a zawt tan ta. A pu ngaihthlak duh zawng a ni tih hriain thiam tak mai chuan chanchinbu an hmuh bak thleng chuan a chet thawhna te chu a sawi siam siam a. Dar sawm pakhat thleng dawn a sawi meuh chuan thingpui pawh an intam hman viau a ni. A sawi zawh hnu chuan mutza in rel ve ta a. Nunui pawh chuan biak a lo tum nasa khawp a, a lo ti tau hman titih nghe nghe. Pisia chu insawifiah ve zung zungin tha deuh chuan an inmang tha ve leh ta hram a. Zing a nih chuan hma takah Victor-a chu a tho chhuak a, zang vah hian eirawng a bawl a, Ramsanga rawn thawh chhuah ve meuh chuan chaw ei a lo peih titih tawh. Tukṭhual an kil zet hnu chuan an awmna lam panin a kal ta vang vang a. Dar hnih bawr vel chuan thlengin a pa inah pawh lut hmasa lo chuan a in lam panin a kal a, a lo reh ṭhiap mai. Mary chu a ko a, chhangtu reng reng an awm lo. A pa te in lam chu a va pan a, a va thlen chuan an lo ngui lup hian a hre nghe nghe. Victor, i awm loh hlan hian thil thleng a tam khawp mai, Dovela chuan a lo ti a. Enge thleng ngaihthat loh hmel tak chuan Victor-a chuan a ti vat. Kan mitang hruai chhuah a ni a, chuan a ti a, a tawp leh chawt. Enga tu in nge hruai chhuak a? Victor-a chuan a lo ti hu a. Kan hre hauh lo mai le. Pu Rozava mirawih te an nih ngei ka ring, Ramchulava chuan a ti a. Hawi kual ruaiin, Mary in lo hmu em? Victor-a chuan a ti ta chat reng a. Midang ho chu an inmelh kual ta hrek hrek mai le. Lo kal teh Bawia, Mary bulah chuan ka hruai ang che, Ramchulava chuan lainat hmel tak hian a ti a. Dovela leh Mangchina chuan an rawn zui chhuak ve bawk. In tawp ber piah a, leivung thar berah chuan hruaiin, Hei hi Mary thlan a nih hi, Ramchulava chuan a ti hniam ruih a. Victor-a chu a chhingchhi hnawk a, a mittui chu a rawn bu nghal zuai a. Enge a awmzia? a ti tham thuak a. Kan hre lo, i inah sawn a lo inkhai a, hemi zan vek hian kan nula hrian pawh ruk bo a ni, Ramchhunlova chuan a ti a. Victor-a chu leiah chuan a beng siin a tap ta ruah ruah mai a, midang ho chuan an en thap a, tih ngaihna reng reng an hre lo. Tlai thim hnu pawh chuan hruai haw a duh miau loh avangin an hawnsan ta a, a thla in a tihbuai dan te ngaihtuah kirin a ngaih kha a tha lo reng a, tunah zawng engkim a tlai zo ta. Ngaihtuahna fim a pu thei lova, engkim mai chu a tawp ni ber hian a hria. A nau pai lo piang mai tur te a ngaihtuah a, Mary thlanah chuan a tlaivar ta zak mai. Tu pawhin va hruai an tum chuan a lo bei nghal buan buan zel mai si. Ramchul lova meuh pawhin tisawn awm tir rih phawt mai ang a ti tawp mai a ni. Engvang nge ni ang le, i mi ze dang ta viau te khan eng emaw chhan chu a nei ngei ang tiin a inbe sup sup a, a inbe sup sup a. Mi a ang mai chuan a ngaihtuahna chu a kawm a, inthing harin a in lamah chuan a va lut a. Zan tin mai mangchhe tin rengin a tlak buak a. Mary chu hmuh ni awm takin boruak chu a bia a, a chang leh a au tial leh ruai ruai thin. Midang ho pawh chuan Victor-a khawsak phung pangngai loh sawt zia chu an hai hauh lova, tihlum mai duh tawk pawh an tam. Mahse Ramchulava chuan a tha chhuak leh mai ang, hringnunah hian zir tur tam tak kan nei theuh a, he thil a zir chhuah hi chuan Victor-a tun hmaa kan hmuh thin aia rapthlak kha kan chher chhuah ka ring tlat. Victor Lalpekhlua the killer dik tak chu a insiam mek zel a ni. Hmangaihna avanga thinlung kehsawm chuan pawichak neih lohna leh thih reng reng hlauh lohna a hring chhuak ang a, tu nuna mah zah lo leh hmangaih neih leh hlauh tlatna a pe bawk ang. Chutah chiah chuan kan sakawlh khawi chuan kan hma a hruai ang a, a hnungah keini in pawisa kan hmu ang a ti mauh mai si. A thawm avanga zan mu thei lo te pawn Victor-a lo lan chhuah leh lo lan chhuah leh dan tur chu nghakhlel takin an thlir ta zawk a ni. Zingkarah chuan PC a pawh tho chhuak a, dai velah sava chiar nak nak thawm chu a ngaithla a, nuam ti takin Zothlifim chu a hip lut vang vang bawk. Chutih lai chuan hlauthawng fahran hian tlangval nge pa a nih tawh ang tih hriatthiam har tak hi khaw lam panin a rawn tlan chho a. A rawn en zuai bak chu engmah sawi lem lo, in pakhatah tlan lutin a luhna te chhungkua chu an rawn thawm nghal hak a, eng thil nge maw ni dawn aw tiin a va pan ve vat bawk. Chutah leh midang ho chu tlan chhuakin rei lo te ah chuan an khaw yma information mic ah chuan chhiat tawh thu an rawn puang ta. Khai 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 lo ngaithla ru. Tun mai khan tlangval Vanlalpeka chu a sa vehna ah a tlu palh hlauh mai a, ka pawh chhawn lovin a boral ta tih vengchhung mipuite kan inhriat tir a ni e. A ruang hlawm turin tunah tlangval te kal nghal vek tur a ni tiin a rawn puang ta. PC-a pawh rang taka insiamin mitthi te in lamah chuan a kal ve ta a. An vengah chuan nurse pakhat an nei a, health worker an nei bawk. Chu mite chuan ruang chu enfiah hmasa se an tih avangin an kal hmasa ta a, an hnungah tlangval te chuan an zui ve bawk. PC-a hnathawh that loh that zia lo hre viau tu nurse chuan ruang va endik pui turin a lo chhawm ve vat bawk a. Ruang awmna an va thlen chuan a ka atangin thisen tlem a lo chhuak a, a bak chu engmah hliam a neihna awm hmuh a ni lo. Nurse leh health worker te chuan internal bleeding ah an puh rawk a, Pisia erawh chuan chutiang ngawt chu a nih a ring hauh lo thung. Inah chuan an zawn haw phawt a, nurse te chuan an ngaihdan an sawi zawh ah pa ber chuan Pisia lam chu a rawn en a, ngaihdan a neih leh neih loh te a rawn zawt ve luam a. Pisia chuan, Doctor en dik tir tha in ka hria, postmortem in phal em? tiin a zawt let a, mipui te chu an ri nghal huk mai. Pa ber chuan, Bawiha hi nupui nei mai tur a ni a, tiin a bak chu a sawi zawm thei rih lo. Pisia chuan kai hrang thuaiin hmun fal deuh chu a panpui nghal vat. Ka pu, i fapa hi internal bleeding avanga thi a nih ka ring hauh lo mai. Finfiahna chu vawiin hian hmuh vat ka duh a, inkhua hian doctor awmna in hlat em em lo bawk nen. Doctor en dik tir tha ka va ti em, Pisia chuan a ti zui mawlh mawlh. Veng chhung mite leh uaimi lam hruaitute biak phawt an va ngaih hmel ve, pa ber chuan a ti a. A nihna takah chuan an rilru tur chu a hrethiam ve reng mai. A kalpui ber chu an ringhlel tih hai rual a ni dawn lo tlat a, ani lah chu mitthi pa thian tha ber a lo ni ve bawk si. Umm, kan duh tawk leh phawt ang a, kan chhunzawm leh ang nakzanah inzavaiin muttui mang tha leh vek ule.